In Zavain, hello, zan thil ei ka shat zia in sia anga chuan zan ina po hianin thil chhedeu kan chhum dawn enge kan ti chuan Mr. Noodles kan chhum dawn ani chuan ama saberin tomato kan tan photanga ki chu noodles pangai ka chhum dawn hi chuanin I enge atel turang vel tomato te ka tiang veg shang ang hi tel nemela tui ka ti china chuan ziklum kan chan le ang ziklum kan tel le anga ziklum hi tia ka tel thar lo po hianin hlang po hian ka me chin dawa tui em ma ziklum mi favorite te jinga mi pakhat ania chuan he purun chani khe har khop maya chuan kan sil le nok noka ka chuan ka chan do nei chananga purun sen chen khati chu asen tuk chin khamu kaneng lovel pa in chuwang chuanin chan nge sil nge khanga ya chuanin henga wi kan tel don ani lati bo sham chuan gas kan unanga tui kan chuangang tui ka ti tamlo tuk ngai lawa ma se tui nei lo rut ang khana tui ka ti shan lawa chuanin tui da hian thlak ma sak hi tha ka tia chuanin khatia tui lo sau chung khanin kan nu chumtura kan lau ke anga chuan ke chu mi hian an ti ve chin kerem ka shelawa ma se ke chu nu do sak ka thlang ma ya na ingredients awi ka thlang ma sa china chuan ingredients aw nen kanin ve chau jong kha tui nen ron sau vek se ka ti china chuan chumi a sau nuwa chuan noodles kan thak chin ta a chuanin ka chum dan hi tui ania chuan kami ka chum ka nga chung khanin min link min ron thona thil ka lau ena chuan Facebook kha min lau troll na salut to ka chuan karil ro mi Fatiman big zia hi ang tin nge mo min lau troll reng man big le thak karil ro ama chati chong chan lau min veka tui nai le tak